Hmanlai hian Nepal rama khaw pakhatah chuan hmeichhe pakhat a hming Kisa Gotami hi a awm a. Ani chu naupang tea pasal nei niin fapa nausen hi a nei a. Nikhat chu chu a fapa neih chhun chu nasa takin a dam lo va, tichuan ziaawm lam reng reng pan thei lovin a zual zel a, a tawpah phei chuan a thi ta a. Chutia a fapa neih chhun a chan ta mai chu Kisa Gotami chuan tuar har a tiin a hrethiam lo hle a. A fapa ruang chu khawlaiah tlan chhuah puiin kawtthlerah chuan tanpuitu a au ta chiam mai a. Min pui ru, min pui ru, khawngaih takin min tanpui teh u. Ka fapa hi min ti dam chak leh rawh u, a tel lo chuan ka dam chhuak zo lo ang. Puite harh teh, Puite harh teh, khawngaih takin min tanpui teh u. Khawmite chuan chutia Kisa Gotami'n a fapa ruang a ṭah ta vak vak mai chu an hmuh chuan mak an ti a, at thlak an ti hle a ni. Chutichuan mi tam zawk chuan Kisa Gotami hnenah chuanin a fapa thihna chu pawm maia a rang lama vuina hun buatsaih turin thu an chah a. Chutih rual erawh chuan hmeichhe pakhat chu a hnenah rawn kal hnaiin heti hian a rawn hrilh a. Thiannu, chak tawh suh. I naute chu Buddha hnenah va hruai la, ani chuan tih dan a lo hre mial mai thei asin. Chuti maw? A nih chuan ka va kal nghal ang e. Chuti chuan a ram thei ang berin Kisa Gotami chuan a fapa ruang chu pawmin Buddha hnen lam pan tur chuan a kal ta nghal a. DJ Praveen Praveen Praveen. Buddha, Buddha, khawngaih takin min tanpui rawh. Ka fapa hi a thi a, khawngaih takin min tih harsak leh hram rawh. I fapa chu ka tih damsak leh ang che. Ka sawi ang thlap a, i tih chuan i fapa chu ka tih damsak leh ang che. Khua ah va kir leh la, in tin kawngka chu va kik la, an ṭap chi ṭham khat va dil la. Amah erawh chu tumah an la thih ngai lohna in aṭang chauh a ni tur a ni. Awle Lalpa Buddha, eng pawh ka ti ang. Chutichuan Kisa Gotami chuan Buddha tirhna ang chuan khaw lamah chuan let lehin in tin kawngka chu kikin an ṭam chi chu ṭham khat a dil ta den den a. In tin chuan an ṭam chi chu an lo nei vek a. Amaherawh chu in tin aṭang chuan mithi an lo awm ṭheuh tawh avang chuan khaw tawp thlenga a dil hnu pawhin tumah chuan an ṭan chi ṭan kha chu an pe thei lo va. Chuvang chuan Kisa Gotami chu lungngai em em hian a awm a. Amaherawh chu thil pakhat a hrethiam thung a ni. Chu chu lungngaihna te, thihna te chu ama chungah chauh a thleng bik a ni lo va, mitin hian lo tuar ve vek a ni tih a hrethiam ta a ni. Chu thil a hriatthiamna chuan amah chu finna thuk tak a neihtir ta a. Harsatna te, lungngaihna te, thihna te chu amah chauhin a tawk amaw lo intih thin chu a lo ni ngai reng reng lo va, hei hi khawvel kalphung zawk a ni tih a hrethiam ta a. Chuti chuan Buddha hnen lam pan tur chuan a insiam leh ta a, ramhnuai lamah chuan a kal leh ta a. Amaherawh chu tun ṭumah chuan finna nen Buddha chu hmu turin a kal tawh a ni. Lalpa Buddha, i thil min zirtir tum chu tunah hian ka hrethiam tawh e. Ka fanu hei hi chiang takin hre rawh. Nunna hi a chiang lo va, thihna chauh hi a ni khawvela thil chiang awm chhun chu. Thihna hi mi in a nun tha taka a hman chuan hlauh tur pawh a ni chuang lo ve. Thihna hi khawvel pian ken kan thlak danglam thei lo chu a ni a. Pawimawh ber zawk chu kan dam lai hian theihtawpa inhmangaih kan tum theuh tur a ni. Chu chu kan dam chhan laimu ber a ni bawk a ni. He thawnthu hi Kisa Gotami leh an ṭan chi tih a ni a. Buddha hun lai, kum BC zangana hun lai vela thil thleng a ni a. He thawnthu hian i nunah finna leh thil hriatthiam theihna a pek ngei che kan beisei a ni. Lo dam tha la, lo fing deuh deuh la, i nun chu tluang tak lo ni rawh se, kan lawm e.